ding di ile kok te a bung hi na ziak tu lal fak zuala tum khat chu fawang kho tui hul chowa hian walu pa ho na nuaya kok te te thian za ho chuan ram chua zai an rela lo lam na zual pui an zo thu khat to bok nen ol thong ta in nga in an pur tlang hle a khuang choi thla chom malama chuan thano alo de a seki pian zia hian a kwal rei maya arsi la chu adi ang sep sep mai le hala van bo ruak chu a thiang vong vong maya sa om naram chan chin te soin sapel an sep ro tuya an phur tlang hle a zen an denga in thuai khak an ru khom chu an thlor hnu a an chuang khanga khom ma hol nen cho polin suma an deng baka alo ro viau tika chuan zen alo ni tamai ani tlem an han hal china a phit zak zak maya man tla ka nga in anin sem ta den dena silai mu la puma an cher nga to khat to a mabak an ti ko tlang ta hle mai atu ka chuan tuk chuan ei khama ko chua lungdo chuan an thu ther fer fur maya an silai chu an tuai hau hau mai hloma dar bakin bom rang an ak fara chuta chuan bu fai jan thum riak le chi le mar cha le chomhe rep le mamo dang ilo an khung hloma ipte puya chem pui le chem te an pai far mai boka an in ring thokhat ta hle mai som rual the tho an ni a an zan mu mang te soin an tum that tum ani do nem ti te an soi nak naka panau pangte dum thal mai tlang do chuan ni zan kamang chu nu thloi fel deuh mai nen hian van valui dung kan lo suar tluana kan lo in kai dat dada thok le khata a han to thlu ta thut mai chu lang lo tur zong zong kha thup thei ta hek lo le amal zong zong a in him chho ta puru mai ani chu a var han var zia chu o a han ti a an nui dar dara nui a lama se nu thloi mal var mu chu amal som ti an hrekhiawa an ngai a that pha so ta kan van a thadon ani ange an ti sap sapa an phur zual hle walu pa thang chi na chuan ro a han rel tran ta a ni atlang sang tran don ta a chua zai kan rel don anga tu lova rak beng chen hlut reng reng lo tur phim khur tak le in ring renga omin to sual to thula po tuma in phat chan hau lovin kan om tlanga thian chan nan chuan lu po kan zuar mai tur ani ngai dam le tlang khata thi le ruam khata an lo thi thin khamo tu lova thing le mau fik mai mai tur ani lova saram kan du ma chu tu man thal thla lova kan ti ang chu a han ti dap dapa khaile ro buai hring han no ro le a han ti zom zata an hunga ding tlangwa ro buai a chuan zen chau in thun silai mu om lo chu van hoi zong in akap chuak dura ti chuan an chunga mal som na lo thleng tur ti bhala thei chi reng reng chu nol kiang ta a anin nga ya ngai thatakin ram rel lam pan chuan anin zui ta dia dia kong tum te reuh te hi an zo thliai thliaya chanu thlang hera chuan an kong tum zo chu pen sanin kho thlang phai kuam lam po thak tumin kal an siama nim pik ton eng pa zelin an kala tli rol zuan zang in ma an tona walu pa in hnung an dola naupang hnun hun chu lai ki ngin chila chak du nga ye an ti ani tlangwal hre tran tir la tlangwal tak tak chi alo tele tlangwal ni ve uai to ma se la tuai tir deuh te hi chu tli rol ti in an soi mai zela rol thar ti hi chu mi pa soi na bik ma ni se an hmang rim lem lo tli rol ti hi atong kam amoya mi pa a po mei chia a po an hmang kop fo wani chomhe an dap pa zela an khapui te thil te zik le mei hle zik te chu an la ang nok noka an tumber dar khuang ram chu lo sul fe hon hun vela hian an zuk po thata ani aram a phar tha em em maya ango khung maya chu ram chu khiang mun kho ho ram chua na ber ani a he mun i rutak mai sai mual lal ngur hluna chuan khiang mun khuwa hi alo run pha to a ma se avatu in eka che ti ang dewin a khot tlangwal ho chu bakleng in an honga pathum lai chu an kap hlum bok ani ome chu thil thleng chu tun thleng hian khiang mun kho ho chuan an la soi bang thei lova an chet thanna ni pialama an khodwai lo zia lan na ani a khodang ho zinga ngat phe hi chuan an soi cham chi mai thrin ani an lal pa la in a in chuan pha a
a rui deuh to in a han soi phei hi chuan ngur hluna khua te zong ek che phungin kan ho mai mole du chuan mang phiar thei kan ni a ma se mi pa ve lem kha an trap pur mai si a an mong ko ke ka kan hol ho dot dot mai ani kha ngur hluna te chu a han in ti ve khang langa khoyang ngur hlun ma vani so ngur to ya ani so ngur jang bong to ya te hi ati a anui so ve war thina ni ram chua kho chuan thom an din tlang hle a sa an ti tri ang ti an hlau bera ria bu kan suala mau thing le thing ro an fom khoma an buk sang na bul maya chuan tui awm boka e rong an bol hal chuk chuka leng len hun vela cho an ei kham phela buk me enga chuan an thu khom tal tala an ti ve mam mama thun muan ar khon hun om vela chuan mut an han rela valu pa chuan buk bul vela chuan tui bur al a han phu that thata so thing se sorin a tui te chu a phu vel boka chu ran nung hlau om te le sapui laka in ven na na ati ani tui takin an mu tabar bar hloma zanlaya har apiang in mei tua an chom nung zel boka kok te chu a har ma hle a jing kho var pha deuh hian a hara ei arel sok soka a thian te an lo tho chuan a lo pe fel diam mana valu pa thang china chuan sapel dan tur rel in mual a han sem dan dana ti chuan phur fa hran chuan an thok chuak ta hloma ma se an tum ang reng alo ni lo sanhu thar awang hle maya sawa le theleite zong le che pa ti vel thuar tham chu tam hle ma se sa han ti tur ero theire tak hian are vong maya sakhi te zong ka lova an ti kha ani a sakhi em bo an mu zo tamang lo acha chu ani nitlang san om vela chuan bu ka an kim thap to a tuk chuan ein an in hlo puara sawan zia thu ngot mai chu an soi mam mama an han chol ha dam le dewa sapel tur bok chuan an chuak le kan homa kok te chu akal fala ngo mun thel hun maya chuan awak vela awak ril zela ngo a thatul tula boruak a dai sanga sangha le kai kuang han man mai theina tur le sakai han khor mai theina tur luite te po chu apal tlang zela akal hlata he maya thim thet theta hian ngopik mai kar atang chuan mei thai in mun tiat vel tur si hi awamu ta thut maya ading hal chat maya an valu pa te me upo khan he si hi an lo la reng lo ni turani an soi thom om lo em mai hnim pik kara chuan thom nei hau lo hian a thu tarana chulai mun chu a thei ang tokin a han chian vela si kama chuan se khup tur te alo tam ngiang maya rambasha alo jam du mai boka vom va thei kung ading thua boka chu mun chu a dai hian a dai re ya a ha dam hiai mai sa alo chua mai be sei chuan alo chang tangar maya re rial ngai lo ngal chang sum sari vel zet tur hi alo kal ta hruah maya ading pokung tamaya a ngho te la chu a chuak vura di hmuna phei chuan sakei pon angam bik kher om love ngam patak hian si tui chu a ron dot ta khul khula a silai chu a han lek ka nga a tin zon ang ren rona a met puak ta dur maya chu vele sanghal chu a juang zoka a tlu ta hun maya a tal fuata a zal chui ani tamaya kok tia chu a lim pheng hal fuwa a han chian chuan amit zon a bek ding lama hian silai mu chuan a ver pop mai hi alo ni a amit an khoya amit mu tal tur om to lova a ip te puya chempui chu phorin a kai za tha a chat veka aka a kap anga a ngho hriam thatak mai chu intia pal hlau thu a amet bil boka tin a porin nam azia om nan atil chu a lem ngal lok mai bok diar in apum zona akhang zong in aboveta abul maya chol chu satin a chol china a han rap beta hlado a cham nan ta vau maya hlado a cham zo chuan buk lam pan chuan a ho nga la atlan hian atlan ani ngot mai tho huam hian buk chu a han thlenga thun muan ar khon hun vel ani to ang a thian te chu an lo ho kim thap to a i rei dana i hlo tling awa ang ve thal i tha em be sei tak hian an lo ti sap sapa ha tho hlop chung chuan kok te chuan a saka thu chu a han hril vela an lom chu an rak chul maya a then an lo ar mit tet khon chiam bok nen an phok lek zota ani e
zan ria te an han ei fel te te a sa chan tur chuan an pek chhuah tang hala ring yal an kal hnu chuan sarwang omna chu an zuk thleng thata a ngal chang sum sari zet mai lo thal huang mai an han hmu chuan an hlim tlang nge mai upa dewin kongkal nei dewin an han chan hma sa a akap tu sa tur bik liau liau alu angum bor kumkuru alung le azang pon lam ti te lalsa dar te le thir deng sa azang ti pate khat om vel te chu an han da sanga a kot chung an han hai ngal vek boka a bak zong chu an chan ho ta veka so pui puin an chana bom rang in an in ak ho ta lua lua hlom mai ani an han he ha dap dap tak na in chaw mel reng an pu hlom lo buk an han thlenga sa sang chu tu la an han thil khat tur maya sarem na turin tlung nein hlan an siama in chun da ang hian satul chu an da tlar thap maya achunga changel na in an khu hlup mai boka an hnuaya thing tak ngatin meipui an han chema an rep sor ta tluk tluk mai ani a ko chung le a satui lai om deuh te chu bel puya an han mung tluk tluk mai boka an ngai angam sia sia hle mai atuk zinga chuan kok tia si hmu chua bok chuan vakal le in sa an va chang le a kok tia bok chuan juk chal pakhat akap le peka a chek te hopin tuk thuan tlai takin aneya savuna ke theilo ti chang choin dul hmur khat phuar in an ei tlang tal homani chang che fe kal hun vela buk thleng kha an ni a an rem ngal sok soka nauril drama chuan alo in rem man viau to a valu pa in an sa chan pol theu tur te chu sem felin bom rang khat loin an ak ta fara lung oi veng veng chung chuan an ho tang ye hnia ya leng len hun vela chuatlang lung do an han thlenga kho chung an han thlir wang wanga valu pa chuan hlado a han cham ta lua lua maya silai mu om lo zen chau in thun chu a han kap puak ta ul ul maya chuta zet chuan kho chung mi te chuan an hlo thling ti an lo hria a an chung te le laina hnai deuh te chu an lo lom ve em em a ding di po chuan ram chua kho tlang ki ri chu a lo hriat mai bik lo kok tia ka ni se a ti ru hle maya ma se a be se ngam che si lo kho chung an han lu chu an pasal te ram chuang huakin nu then khat te chu pon fen leng dor dor hian an lo thlana an fa ber te chuan nap tol pir per hian an ron zui boka nula ho la in an nu tra te ram chuak chu phok lek tak chung chuan an ron huak bok nau pang ho chuan ho lai chung hian salu an zona tu ka nge an lo ti sup supa kar lova akap tu ming chuan khua a kha ta thuaya ding di po kha om hle hle thei to bik lo saki khoi ang main a phi roi to maya an in chunga chuan a leng lo ani ta bera zak chung chung chuan zu fang bel nen a ron thok chuak ve a sakap tu chu kok te a ani thu po chu a he chop chil ve ngal maya ram chuak ho zinga a hmel hriat then khat te chu zu fang a han tul ve a kok te a han hmu chu a sen tran trana a kim ki deuh chei mai boka kok te po chu ding di a hmu tot chu a ham hai dewa anau pan lai ang ngot kha chu ani ta hau lo mai ati toy te la adu omin alo no chuk to mai si a nula pum ro dik tak pu in amazona tak mai chuan alo ding po pheu mai si upa in kom kara seterang dan ang heu an lo ti ang hi alo ni tarwa van chung nula pial le fang te po ni mai oma moya ni kok te chuan a han mela ding di po chuan ngam le ngam lo hian alo mel let ve rela chuta an mit le mit hanin tok ta chu chung rel thuk bera chuan an trek dun chaka an mit chu an la le wat na in chu hun rei lo te chuan an in kar thu chu a soi thui viau o ma chin ding di chuan u kok te he ka zu fang ve liau ani hi kan tul ang che o i chol a hal to om si a an ti a o chuan ngai no ala hlia maya kok te chu a lo trim soka o khur don che phian midang hlir kha i hoi si a chang phave tura reng ka lo in rual hlei nem awa tui don ve min han tul ta che ding di mer ral pa chuan alo ti ve thuai boka a han kun hiam da a ding di chuan lung chim tak chuan alo tula chu a ya tui reng engma ala in ngai lo
sanghal tui hang ai po chuan alo tui dai zawk mai alo ni bom ranga asaphur chu sang lian leng long sang som vel chu a han phora dingte hei nak tuk chom he a hon ve ta che du sak tak chuan a ti a changel hna in a fun saka a peta a ding di chuan ala zak deuh viau maya oi ukok te kalangam don em ni kavalom don ve a ti a zak chu a sen ap apa ami huat lo zong takin ama saka sa nge a han rol ruk ta chu nar zong a phal hau lo mai zoi te chuan a han ban da a ala ta zal zala ukok te imi du sakna a kalom lutuk o a ti a mi in an hmu tam a hlau si hre tak chung chuan a kiang ta a sarep chu a puan ba in a tuama a tlan ho ta wangwanga aram chua pui te chuan kok te ate ina chuan zubel an ron pukhom rui ruya thenom khoweng le thian thadang te le laina ten an ron pukhom zel bok zu le sa a an hniang hnara a khat tokin hladau chamin silai an kap dur dur reng boka patling le putar then khat te chuan kok te chu a saka dan chan chin te chu an zot vela ani la in soi nuam alo ti a tui tak chuan a hril bar bara a khabiliam chang chuan chin thlifar lo chau chuan alo ngai thladau dawa naupang ho te la then om khoweng te laina hnai te sa sang hle in an lo vir boi zak zak mai boka khuang choi thla eng la chu a hlei nga trep to a eng fia kuk maya tlang tin mual tin mai chu a chhun eng rui maya chu zan thla eng nuam tak mai chuan kok te ate lei ka le sum hun vel chu a ron chhun vel rai mai boka in chung lama ero thla a eng ti po hre chang lo chuan salu lam zai sa in an man hlela a then an lam vei thur patling le patar lamin an thin sana kok te le awatlai thei ruwa em a kham ero chu kan la kham mol lo ve a lian tha tha a ki sei sei ron la kap le mol nang che an ti a an trin zo ta a zu le sa tlanin pawalai lam deuh te le nula tlangwal te ero chu an la in oi bung bunga khuang beng thiamin an benga then khat thung chu tui le seki khong in an rile lu maya an zu hi zu pui anina a rui chekopin anin du ngai lova an hai ve deuh chel chau thin ani nula tlangwal phei chuan hun bi ka chau lo chuan anin ngai lova thalai zu rui anom ngai lo an om ani chuan an hmusit thei hle a an kom serin nupui pasal thu a po an hnon pha hial thin zan alo rei chuan walu pa ten thin an han rela zu le sa kham hna pa an tlan to hnu chuan lungoi tak chuan an trin dar ta hloma salu hni ngot mai chuan kok te te in chung chu a moi ta chu ani a apa sul hnu a chuina chen a oma sun hnu ku nga thei dang ara ngai lo an lo ti ma thlon lovin apa salak the a chun fu viau in alang ani ma se apa kha adam a sei talova thang chu man lovin aliam tamai si a apoi te zong ani e anun a mei thai phui chau ta no no a an nu fa te chuan an kho save rek reka an mi chia ta wang chuan salu te po hi ai lovin an liam tir le ngot mai thin ani sakap thei an hnu a thang chuan a kong khotlang mi poimo ni na kalka ani a chu chu hraran in kok te po hian a saka te ai ve zen lem ma su se tlang chuak mi tha a in hlan kai ve nge chu atum ru tlata saka tam lama rual el rupan mai reng ani salu ai kher ma su se sakap thei te hi chuan ngai nep an hlo tak tak thei chuang lova an saka tui hang hop phachin an lo om ve nual thina wang hian faktu le choi moi tu an thanem du fu ve bokani lalte tan lek phei hi chuan an sabel ani hrima an ti tha em thina an pe mang ti mol an hlau zek zek mai thina ni ding di hota kha hlim min an in chunga chuan pon fen phel mor ri lop thop khop chuan a han tan lu ta in leng anei lo zan tak ani chu azang khai pha hle a sarep chu tap chaka chuan a han bun rui maya ente kanu ram chuak ho chu an ron hlo thling ho viau mai salu hni ngot an ron ho na ukok te ka ve ve ani le ngala sin hei ukok te chuan sarep hei zo zai hi min ron hon tir ve ni hi angai lo ka ti pon mi adu saka mi pelui tlat si a ukok te hi chu a fel thin te ania khotlang in chiat that an han to chang te hian thlamuan puyom khop hian a tlom ngai thina sin hlim mel pusar hian a han ti bor bora
tập chaka anu lo thu chuan a fanu chu alo chhawn thuaya da bo rang ro mi reu reuin an hria ange tlangwal sa hle te chu tiangin an soi lawng lawng ngaiam ni alo ti hlur a ding di chuan oi kanu thin hi min du sakin min pe ve tok toka ukok te reu reuin a hria ange ti in alo chang ko kal ve ngal thuaya anu chuan kalom lo po ani hran lo mei thai fapa sa sang hle chu lo wan pui viau aza thla ke katimaya lom a han ti le rama ding di in chu thu a han hria chu a phuzoka be sei lo lam dai a ron pu chuak chu mak ati em maya anu en ang he ho chuan mei thai fa ani awangin chu te han ti tur em ni nem le jang khua po hi alabung pu the an ti fo hi trong hi phim kur tura sim ti in a han khak laka anu chuan ngoi mai alo tumbi ko jong lova nau pangin chutin mi ti reng reng zu ngoi mai mai la ani mai alo ti bak hlara anu chu chan zui atum du ting talova ri rum min lo deuh chung chuan a ngoi san tamai maya anu chu kum som nga thuar tham vel ni om hi ani a khonbol mi tha fanu ani a amhel chelova mela chuan ding di hian a chhun viau anu tong dan chu alana hle maya kok tia fel zia te chu han soi zui pui vak mai hi a cha khopa ma se in hnial boi thui a hlo wang chuan a in sum hram hrama engma soi zui talem lo chuan sarep chu bel lama a khung sok soka rapa ada a tuibur zuk pa in la a kai da dal dala chuti lai tak chuan apa chu nam deuh phel phol hian alo honga khuti lai dai tam veng mor mei thai fa khuang sa ka ka pe ati ve a an rile lu maya thian pakung an mi kai lu ta zu le sa ka juk chen tak hrep chu an mi se khat ani ang salu po an ai don love an ti chu ma se a fel khat viau an ti bok om khamo ati a ding di chu alo in sum zo lova kapa chutin an chong mai mai ngai lo mi reu reuin an hria ange mi adu saka asaka sa te po min hon tir hiala sin kan te lai a hlei kap sen karon hon tui ti taka i hlup hlup po kha ukok te an athang kama a o min hon tir ani kha ila hrengrengem a han ti venga ta chutia a fanu in a han kam khat ta ka chuan a in thiam lo le hnuno a duap a kai ta a ani take ma mi kalo tong na ma ma ani e soi chun lo top ani e ati thabe tamaya apa chandana chuan ani po chu adam ta huaya apa nam deuh hi chu tongkam a tha da ve deuh boka a har fim laya a soi ngai lo pui pui hi a chak chuak po mai ani apa nen anin biak na chuan anu chu alo in rol le thuaya mami nang zo kha tong mai mai te su mei thai fa te hi mak pa kan nei hlo palange tu nu le pa ma hian mei thai fa te hi famo a le mak pa a an du tak tak ngai lo wania alo ti le ram pe ka ding di chu angoi du bik lova kanu nang kha ani kha tong mai mai mana po udar khu man tla ngau avela ukok te an athawang alo hawa nang mei thai fa khan milo kal ve khang lang su ati ve roka uro charan udar khu ma chu azil hauze ka sin tangwal then khatte po khan ukok te kha an chan tariawa udar khu ma kha an dem ron viawasin tu ma hi in musin ngot the kanom hleinem tuna in thu soi te kha mi in lo hre pal se aza thlak du ngotang kan chung kwa min hu dan po adang hle ta ve ang alo ti zui ve thar hlara anu chuan ma mi ngai to chiang te chung te mi hria ta na soi kan ni bik hleinem chung ko ti ti ani chu ingai ang ngot khan inu le pa te hi mi ani leng kan ni bik lovania ani na taka chuan kan chuang ru ve che a mei thai fa mai mai nei atan chuan kan phal bik lo che a ilo in ba nok pui pal mayang ti kan hlau thon thil mai alom chutin lung lova lak tura kan soi ani love dam deuh jok chuan alo ti a ding di chuan a chang boi pe talova an ngoi tlang ta a apa la chu a rui tong nuam to chu ara ka ra ka a to pa chuan a mut chuak ta ani ang khum pui apan pheya amu chu an har zui ngal ta bor bora anu le pa thu chak chu adu dan chu ding di chuan angai to zui raw rawa za thak le in a hria a ngai dan dik taka chuan khowela hian tuma midang te mu sit thei le chapo thei hi kan om lovani keini po engruai kan ni bik lo hi mo mual eng hu phak po kan ni bik lo hi ati rir nau nawa ani taka anu le pa te hi
mi hriat lem lo hian an chapo ru ve viau maya na khia kho khon bol fa te ve ve an ni a anin nei hnu a an khoram a that tok lo wangin khiang hmun khoram tha i tin an pem ta ni na kia chuan an nu le pa te ni na ten azir boka mi chung en le za an kai he a nula tlang wal lai po a mak pa a le mowa khotlang nu le pa te ir ron an ni ve a ma di to ka chuan an in du ru ve hlar mai thin ani khiang muna an han pem lu hnu hian mi van tlang mai ni tama se na khia khua a an lo mi that ve to na kha an hre ru ve riau maya chu khiang hun kho ho ero chuan eng he huwa an lo ngai sak te chiam lem lo apa la hian atlang wal lai a ral alo tha ve to na wanga a chon lo ton ve te chu awon pui riau mai le nga la a rui apiang hian a cham chuaka ding di zak khi ai bru choi choi thin ani a rui lo ero chuan patong kam thapui hi ani ro si thina mi zinga phei chuan akam a tha ve he thin ani